Vanduai thlak tak a ni. A chang deuh ho laiin duh ai nawi mah mah em tih tur khawp hian kan chang leh bawk sia. Buai thlak deuh mai ni. Chu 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 chuvang chuan zanah hian tun tumah hian chu Thlarau Thianghlim mi zia chu Lal Isua thusawi zawng zawng a taka kan puitlin theihna tur chuan Thlarau Thianghlima awm avangin kan thiam ang tawkin i han zir ho dawn teh ang u. Ka zawng zawng chu ka tlansan vek tawh dawn a, rilru chanchin chu ka tlansan hrih phawt ang e. Remchang te awm leh kan la ti hauh leng chu. Thlarau Thianghlim thil tum leh a hnathawh pakhatna pakhat te ten kan zir dawn a, a rau huau huau nghal lo deuh mai thei a, mara chu tlemin a foundation kha nghet ve deuh, a bul thut kha nghet ve deuh tul avangin tlemin hel atang ka rawn chhui dawn a ni. Pakhatna ah chuan Zawhna han siam dawn ta ila, Thlarau Thianghlim chu chu tu nge? Person emaw? Who is the Holy Spirit? A person kha ni. Thlarau Thianghlim chu tu nge? Thlarau Thianghlim chu thumkaw Pathian zinga mi pakhat a ni. Keini chu Trinity, Protestant zingah pawh Trinity ringtu kan ni. Hallelujah. Engvang nge Bible ah min zirtir a ni. Zana lo kal ho hi Trinity thumkawp Pathian tu ringtu kan ni ka ring. Ani lo pawn vawiinah ala hre lo kan lo awm ani pawn hei hian lo en chiang ta ila. Hei zana YouTube atang te min lo online tang te min thlir tun awm a kan lawm hle mai a. Takin min lo zir chian sak turin kan sawm duh bawk chauh a. In lam atang pawh khan ni se. Pathian chu Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim Bible khawi ah nge kan hmuh kan tih chuan Genesis bungkhat chang 26 ah min rawn sawm mai lo le. Genesis bungkhat chang 26 Tin Pathian in kan anpui in ke a ka nge hman kan ani chuan pat he tawngkam hi tu tawngkam nge kan tih chuan Pathian in Mosia hnena a biakna tawngkam amah Pathian tawngka atanga lo chhuak a ni. Chuvangin Pathianin ka tih se chuan Pathian chu singular pakhat a ni ang. Mahse Pathian chuan kan a ti avangin an ti. El tih kha engkim ti thei, im, Elohim a ti a. Chuvangin Pathian khan midang Fapa leh Thlarau Thianghlim a sawi kep a ni an ti ta a ni. Chuvangin Pathian chu kan Pahnihna, Matthai bung thum chang 60 17, Isua chu baptisma chan zawhin a chungah chuan Thlarau Thianghlim a lo chhuk a. Tichuan van atangin Pathian aw a lo chhuak a, chuanin a sawi a, Hei hi ka fapa duh tak a ti. Chuvangin Isua baptisma khan Pa, Fapa, Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim pathum kan hmu thei a ni tih kha Bible Pakhat leh chuanin Matthai bung 28 chang 19 20 kal ula hnam tina mi hnenah chuan chanchin tha hril ula Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin va baptis rawh u ti leh ta. Korin pahnihna bung 13 chang 14 ah kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawlna thar in zavai chungah lo awm rawh se ti. Chuvangin heng loah pawh dam takah by Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a nihna sawi tur a awm ang. Zaina a vai vaiin kan sawi vek seng dawn lo. Ani chuan Pa chu eng nge kan tih chuan remruattu a, Fapa chu eng nge thawktu, Thlarau Thianghlim chu eng nge ti puitlingtu. Min rawn zawm mai rawh le. Pa chu remruattu a, Fapa thawktu, Thlarau Thianghlim ti puitlingtu. Pa chuan engmaw, Aw leilung pian hma ta tawh, Pathian chuan Fapa Isua Krista in min tlan dawn, min chhandam dawn tih hi Pa chatuan remruat a ni. Hallelujah! Chu a remruat sa rawn ti puitling turin a Fapa Isua khawvela rawn tir a. Isua thawh zawh zawng zawng chu rawn fulfill turin Thlarau Thianghlim mawhphurhna Isuan a pe a ni. Hallelujah. Pawimawh ve. Khami ro, chian si tu, ta ro, lo sawng tu, tan sin to wingin ro, pi sung si tu an ti kher kher a ni. Chuvangin, keini chu Trinity thumkawp Pathian ringtu pahnihna. Pahnihna, Thlarau Thianghlim hming Bible a lan dan thenkhat te, Thlarau Thianghlim sawi nana a hman thenkhat te i chhiar ho ang u le. Pakhatna atangin, Pathian Thlarau, Lalpa Thlarau, Lalpa Pathian Thlarau, finna, hriattheihna Thlarau, thlamuantu, Thlarau dik, i Thlarau, Thlarau, Thlarau Thianghlim A hnuai mi hi chhiar law lawng OT ah thuthlung hlui ah thuthlung hlui ah thlarau thianghlim tih hi voi thum chauh ziah lan a ni. What maw what? A what in thuthlung hlui ah thlarau thianghlim tih hi khawiah nge kan hmu tih chuanin thuthlung hlui ah voi thum chauh ziah lan a ni a. Isaiah bung 63 chang sawm chang 11 Psalm 51 chang sawm hemi pathum ah chauh hian Holy Spirit tih hi a lang an ti. A dang lo zawng zawng chu thuthlung hlui ah thlarau thianghlim sawi nan Pathian thlarau, Lalpa thlarau, Lalpa Pathian thlarau, finna thlarau, thlarau hriat theihna thlarau tiang te a hmang a ni an ti. A va pawimawh ve. Chuvang lawm keini ho chuanin kan ngaihdan ah chuan hei thuthlung hlui ah khan thlarau thianghlim ziah lan a tlem em avangin thuthlung hlui hun chu pa hun a ni a, thuthlung thar hun chu fapa a nia, tun chu thlarau thianghlim hun a nia kan ti a, a va mak vi. Tun hma ka lo hriat dan nen chuan i hlui. Tun man thuthlung luiah thlarau thianghlim a awm lo. Thuthlung luiah thlarau thianghlim pa hun a nia, fapa hun, thlarau thianghlim hun. Tun hi thlarau thianghlim chuvangin thlarau thianghlim a pawimawh ber kha a ni ber lo. Thuthlung luiah khan thlarau thianghlim a lo awm daih tawh. A sawi nana engmaw hman thuthlung lui thlarau thianghlim Pathian thlarau te hmang, Lalpa thlarau tih te hmang. Han en ula, Genesis bung 41 chang 38 kan hmuh chuan Thlarau Thianghlim sawi nan la Pathian Thlarau a hmanna tian kan hmu ni. Min an zawm mai rawh le. Genesis bung 41 chang 38. Tin, Pharaoh chuan hetiang Hetiang Pathian thlarau awmna mi hi kan hmu zo dawn em mi? Tu a sawina nge kan tih chuan Josefa sawina a ni. Josefa chu Pharaoh in chhungah a awm a, a nupui Zuleika in a thlem a. Amaherawhchu chu a thlem eng ang pawn thlem mahse a thlem tlu zo lo kha Pharaoh-a Potiphar-a Aw, Aigupta lalrama chuanin Josefa kha mak a til tuk a, hetiang Pathian thlarau awmna mi, hetiang Josefa ang thlarau thianghlim ina a hruai thlarau thianghlim a khat hi kan hmu zo dawn em mi tiin a ni. Hallelujah. Chuvangin Josefa an tehna chu engmaw? Josefa kha thlarau thianghlim in a hruai tiin a ni. Amaherawhchu chu kan hriat tur chu thuthlung hluiah chuan Thlarau Thianghlim kha an chhungah a awm reng thei lo, a thuam a chhuahsan leh zel. A chhan chu Thlarau Thianghlim chen theih la ni lo tlat, a thuam a chhuahsan leh thin. Hei khawiah nge kan hmuh? Roreltu bung 14 chang rukah min rawn sawi le, Roreltu bung 14 chang ruk chang 19 te kan hmu thei a. Tin, Lalpa thlarau chu nasa takin Samsona chungah a lo thleng a. Ani chuan Samsona tichaktu kha tu maw? A sam a ni lo. Samsona tichaktu a sam a ni lo. Samson a tisaktu cu a cungah Lalpa thlarau, kha Lalpa thlarau a ti kha thuthlung lui ah thlarau thianghlim ti in ziak loin Lalpa thlarau a ti kha thuthlung lui ah thlarau thianghlim soina a ni. Hallelujah. Samson a tichaktu cu tu maw thlarau thianghlim in a thuam a kel no pawh som ang maiin a hmelma te cu pop som thei a. Sakei bak nei pawh sak bengtung khabe ruh in Filistia mi 10,000 a that a, sakei bak nei pawh a pawt sawm thei a ni. Van ropui tak em. Oh, lo teu hei te chhiar leh lawk teng tunge Bible kheng le. Exodus bung 31 helai te hi nin Hepa hi ropui em mai. Kan chhiar lang re re teng. Min rawn sawm ro le. Exodus. Bung 31. Chang khat atanga changa. Tin Lalpan Mosia hnenah. Ngai teh. Juda hnam ami. Hura fapa Uria. Chumia chumi fapa Bezalala chu. Ka thlang tawh a. Tin ani chu finna te. Hriatthiamna te, hriatna te, kawng tinrenga themthiamna te, thil tih tur fing taka suangtuah thiamna te, thing zeimawi dan thiamna te, kawng tinrenga themthiamna te nei turin Pathian thlarauin ka ti khat tawh. Kawng tinrenga themthiamna te nei turin Pathian thlarauin ka ti khat tawh. Ani chuan Bezalela kha Mosia chuanin thlaler biakbuk siam tura a tirh khan Mosia chuanin Bezalela chu thlang ta a. Lalpan Mosia hnenah, Mosi, ka chenna tur in min siam sak tu atana Bezalela ka thlang tawh a, ani chu maw thlarauin ka ti khat, thlarau thianghlimin ka ti khat. Hallelujah. Mahse thlarau thianghlima Bezalela khah Nula finna te, hriatna te, suangtuah thiamna te, thing zei mawi dan thiamna te, hei keini tunlai thlarau kha tum dan te ma tu bawk a, thenkhat thlarau khat dan hi chu thuthlung luia thlarau khat ho awm dan hi a in ang lo lutuk a helai hi maw. Thing zei mawi dan thiamna te, lung zei mawi dan thiamna te, suangtuah dan thiamna te, aw. Sangni leh 70 USA rawngbâwl tura ka rawn kal a, Dimoy leilung ka rawn lap a, ka hmuh tam ber kha in leh biakinn kha ka hmu tam sia, an in ho kha engti kum an sak nge ka ti a, 1930, 1920 vela an lo sak daih tawh ni, hei hi Punun kum 50 rei tawh an ti chu, tunah hian kum 50 rei tawh tun thleng hian tiang hian a la vul reng thei An han ti phei chu ngaihtuah lo lang chu Bezalel hnena finna kha heng ho hian engtin nge an lo hmuh tih kha ka ngaihtuah ta. Kei Bible nen kha ka rawn bel vel a maw ka hahdam ve khawp mai ka ti zawk khan ka ngaihtuah nangni chuan engtin nge ngaihtuah ka hre lo. Aww mi ngo ho na nana chanchin tha lo vah vaihpui nang mah hmasa na nana chu Lalpan finna pawh a lo pe tel a ni tih kha ka hmuh dan a lo ni ta. An van lo ril e. Keini sangha zakua parukah Zofate khawvelah chanchin tha rawn thleng a, sangha leh zakua parukah, sangha zasarihah anni chuan Pathian thu tak harhna an lo chang daih tawh. Sangha zakua kum zahnih hnuah keini kan piang thar ve chauh a. Han ban phak chi chu ni vak lo ve. Ai kan thleng a ram nuamah kan rawn thleng a, ai hna kan la buai chu ni. Thlarau Thianghlima tui halmi Lalpan min pe teh se a. Unaute u, kan chuanna leilung hi a ropui si a. Anni in heng ho hian lo hai chhuak daih tawh lo mawle. A ril e. Huh. Chuvangin Thuthlung Hlui hi han en ula, ka sawi sek dawn lo. Thuthlung Hluia Thlarau Thianghlim sawina atan Lalpa Thlarau, Pathian Thlarau, Finna Thlarau, Remruat Thiamna Thlarau tiang ho kha a hmang nasa a ni. Hei hi tlem te chauh ni aw ka ziah, 25 lai a awm, 25 chuang lai sawi tur la tam ngawt ang le. Thuthlung Tharah Thlarau Thianghlim tih hi vawi 88 ziah lan a ni a, chu chu ka lo chhutna ah chuanin Tirhkohte thil tihah vawi 40 a awm a, ziah lan a ni a, Mathaia vawi nga, Luka vawi 13, Luka hi Thlarau Thianghlim sawi uar ber a ni. Jentail te leh Rom mite hnena Pathian thu sawi ni avangin ani hi Thlarau Thianghlim hi a ngan, a ngial a nganin min hrilhfiah. Luka phei chu awm lo sela chuanin Thlarau Thianghlim chungchang hi kan hmelhriat nasa lo mai thei niin ti. Ani hian Tirhkohte thil tih pawh hi ama rawn ziah a nih avangin Thlarau Thianghlim a sawi nasa. Johana Ziakah vawi thum, lehkha thawnah vawi 60, Hebraiah vawi nga, Peterah vawi hnih, a vaiin vawi 88 Thlarau Thianghlim tih hi ziah lan a ni. Kha chu knowledge atan ni rawh se. Kal leh ang. Thlarau Thianghlim symbol te, Thlarau Thianghlim sawi nana Bible in a a hman symbol te, pakhatna ah thuro, pahnihna ah tui, ruah, pathumna ah mei, palina ah thli, pangana ah hriak. Hengte hi Bible-ah Thlarau Thianghlim sawi nana a hman thenkhat an ni. Mahse thu ro zawng zawng an ni vek chuang lo maw? Ha. Tui zawng zawng an ni vek chuang lo maw? Mei zawng zawng kha an ni vek chuang lo. A nihna lai thenkhat a awm a ni. Khati khan engtiangah te nge kan tih tih chuan. Thlarau Thianghlim sawi nan Isua chungah chuan thu ro a rawn fu a. Engati nge Isua chunga thu ro a rawn fu? Thu ro chu engvai nge Thlarau Thianghlim sawi nan an hman? Pakhatna ah Thlarau Thianghlim leh thu ro mi zein anna. Thu ro chuan pawi a sawi lo. Mi pawi a sawi ve ngai lo. Mi chhiatna tur a sawi duh lo. Pahnihna, thu ro mizia chu a nun a nem. Pathumna, thu ro chuan mi a ti let ngai lo. Amah in a rum. Van tha aw. Thu ro hi sava zawng zawng a ngil nei, nun nem, mite ti let ve duh ngai lo. Thlawk thei chi sava re re ah thu ro hi a nun a nem ber an ti. Midangin an chuk rawn huai huai pawn ti let a tum lo, a tuar mai an ti. A rum mai a ni an ti. A ngur a niang chu. Ka rin dan vel chu tuk tuk a na chu ka tia lawm. Mahni kha tia min tih dan em em kha chu ka hmu peih tawh lo reng reng. Thlarau bengin Lalpan mi ngaihthlak tir rawh se. Thlarau Thianghlim in a kal tlang te chuan i rum mai mai ang. Tumah hi hrilh dawn lo. Keini chu i ha ka inlei baw chak tawh lutuk a ti deuh reng. Inlei buak na tur hi in zawng zel a. Mahni in rum ve ula, khur hlawk hlawk ula, chak viau nan ka in dawn lo re re. Kan camper pakhat phei chu Selesih ah Tahan ah kan camp e kan camping hi kan bon thei lo. Pathian min tanpui ah 2020 November thla atanga kan camp kha 2021 February ni khatah kan zo a. Thla hnih thla aw thla hnih thla thum dawn thla hnih le chanve vel kan aw a voi li chhawng li kan kem a kan kem par ho zan an rawn lut a a naktuk zu zun chak tawh si tah chuanin chawn ei thei si lo an zu chak lutuk an suffer na lutuk kha chawn ei dawn khan an kut hi khur hlawk hlawk mai khur Kan camper pakhat phei chu tih ngaihna hre lo a lal lawk a, fian khan an tui hawp dut a, no ah khan an tui kha chhung a tian a in daih thluak viau hi mawle khan. E kan naute pakhat phei kan nau thenkhat phei chu maw ramhuai nen te inkawm chin a nia maw. Bo daih a enge an tia tia an va hmu a, an va hmu na chu enge i lo ti an tia kha. Engtin nge chaw te ei turin ei min tia ramhnuai ah a bo daih a. An rawn kal zel a tih engin rawn pek che tia banhla te min rawn pek kan inkawm zia lawm nawmna ka la ti an pui lawm lutuk a suffer na lutuk khur hlawk hlawk khur hlawk hlawk Maseng unau te u zanah hian thlarau thianghlim in chutiang mi chu a fan veih chuan maw thu ro ang thu ro pawh min an tih nat pawn min eng ang an tih nat pawn an ti let ve ngai lo an rum Mahni in rum. Lalpa, keini pawh Thlarau Thianghlim kan pai chuan Lalpa, chhuah chhal hi chu ka chak ve mawle. Vawi khat mah an masuri pawh ka la ei hleinem. Kan an in lei baw tur lah hi min an hre lo ang tih kan lau lehlam rum hian hre ngei ngei. A na chu ka ti a ni. Khatiang a tul lo tumah hriat lo ah. An ti alawm, tumah min hmuh lohna tur, tumah pawn kan awn hriat lohna tura room ah kan lut anga an hming lam khan kan bei dawn a nih chu. Lalpa, Daniel an khatia min ti ka chu, Lalpa, in hmu leh pawh nia ka be thei dawn lo. Mahse Lalpa, nangmah ka hrilh che. Ale, ai han ti teh u maw, an nuam lutuk. Midang hrilh hrilh tul lo. Nangmah nin Pathian hnenah hrilh ula maw, in bun ruak vek a, Thlarau Thianghlim chhungkhat mai ang che. Mak deuh lo. Kohhrana seuh seuh neuh neuh kan ti ho te hi maw? Awmzia tak chu thu ro anga thlarau thianghlim kan kan ngaih pawimawh loh vang a nia. Pai tawih theih loh vang a nia. Chuvangin pai tawih thei apiang an nun a hlim. Pai tawih peih lo. Chuvangin Lazara pawh a ui hnuah chauh ni kha Isua kal kha maw? A ui tawh em tia? A la ui lo. Isua a thi tawh em tia? E khai, a la thi lo maw? A nat lai nat zual lai lo kal rawn tia a va kal chuan Lazar a lo thi der tawh. Ah, zirtirtu a uih tawng chu male ni thum lai ni tha kha mi uih nge ah khan lawm Isua kal duh a. I ni ho chu kan uih hman lo lam pai pawn pai tawih hman lei ni. Kan chu uih haw vek ru. Mutang uih ve ulan uih hman lo lam. Din han uih ve nial nual ula nge nang hi lo uih ru reng tawh nge pawh hriat lo. Thlarau beng Lalpan min ngaihthlak tir rawh se. Unau te u an sawi leh ngai lo. Chuvangin thu ro atang ringawt pawn zir tur a va tam. Thu ro a thlawh hian maw a ding lampangah thlawhna a thlawh atana a hman bik khimi a thlawhna hmanrua bik pakua a awm. Vei lamah a thlawh hian a thla hi pakua hman bik a awm. Chumi awm chu thlarau rah thlarau thlarau thianghlim thil pek spiritual gift spiritual fruit thlarau rah thlarau thil pek a la in ang lo zui. Kha chu lo ngaihtuah ro kan subject tur nia zai chu ka sawi hri lo ang. A mei hi eng atan maw hman? A mei chi nga chu eng emaw Kohhran rawngbawlna atan Krista Kohhran enkawlna turin Lalpan rawngbawlna chi nga pe. Sawi tur va tam ve. A dawt leh tui, tui chuan eng nge tih? Tui ruah e YouTube ah te chuan a awm ve a, ruah hnuhnung tih leh ruah hmasa tih vel te chu kan sermon ve nial nual kha mawle, thiam lo tak chungin. Tui chuan eng nge tih? Tui hal a reh, a ti thianghlim, min ti harh, rah chhuah tir, nunna a ni, a luang chhuak a ni. Thlarau thianghlim kan chungah lo thlen chuanin nun tui hal te tan Nunna tui a pe thin. An tui hal a ti reh thin. Nun tui hal le nun beidawng ten. Aw. Chuvai nun tui hal sakhi lui te tui chak a tho huam huam ang hian ka nunna hi Lalpa nangmah chakin a tui hal a ni. Chumi nunna nun sa lutuk, sosang lutuk, nun sa hal tawh vawiinah nun ke pen ngaihna hre lo ten Thlarau Thianghlim tui an an in chiah hian tui hal a reh thin. Ai, a ti thianghlim kan chhunga bawlhhlawh zawng zawng min ti thianghlim sak. Aw, min ti harh sawng sawng, rah chhuah tir, nunna ni a luang chhuak. Aw, van tam tak em. Unau teu hei chu lo sermon chhunzawm ve tawh mai ro a. Pahruai lo chhunzawm mai ro. Pastor ten mei mei chuan engmaw bawlhhlawh zawng zawng a kang fai. Pahnihna, mei alh chuan thli a ko a, midangte a kang kai thin. Keimahni hi kan alh chhuah chuan maw? Kohhran chhungah mi pakhat lek pawh alh rawh se, midang an alh kai thin. A chhan chu mei chu amah chauhin a alh, mei a alh re re hianin a alh chiah hian thli a ko a, kha thli khan midang hnenah a kang kai thin. Chuvangin kang mei a chhuah re re hianin kan ven ber chu thli a lo tam ve leh a thenawm ami kha kan lo ready a, kang kai lo turin a chhan chu thli a koh vang. Chutiang chiah chuan keimahni kan alh chuan kan bula mi a alh thin. Aw, mei alh ah chang rawh! Hallelujah! Mei alh ah chang rawh. Mahni hian alh phawt mai la. A va nuam dawn em. Tawng let turin min ti a, tawng kan len a. Keimah kha ka alh aniang chu. Mahni han alh chuan in then bul mi te pawn alh duh khawp mai a. A le, sawi chhut zam leh ang nakin ah. Thli. Thli chu a lo tlehna tur hriat a ni lo. Thli chu nunna a ni, boruak a siam. Zanah hian thli chuan boruak a siam. Boruak kan tih reh reh hi, atmosphere kan tih reh reh hi, hei in rawngbawlna in boruak a tha em? A kan tih chuanin a boruak, a atmosphere zawng zawng pawh kha Thlarau Thianghlimin min tuam thin a ni. Israel fate Kanaan leh thlaler an kal, thlaler an vah vaih lai khan zanah mei alh ding, chhunah chhum dingin a hruai thin ang khan boruak a van pawimawh tak em. A tawpna ber ten hriak thih, hriak thih, Thlarau Thianghlim hriak thih tu chu nun ro tawh a ti nal leh thin. Hriak chuan ei tur tam tak a siam thin. Hriakah chuan damna a awm bawk a ni. Thlarau Thianghlim hriak thih. Chuanin hriak thih tih khan tam tak a awm a, Davida kha vawi thum hriak thih. Bible-ah hian hriak thih chi thum a awm a, phar hriak thih, lal hriak thih, puithiam hriak thih a awm bawk a ni. Thlarau Thianghlim hnathawh chi thum sawina atan an hmang bawk. Lalpan rem a tih leh kan sawi lut leh ang chu. Le, heng ho hi Thlarau Thianghlim symbol atana an hman thenkhatna te a ni. Kal leh riang. Thlarau Thianghlim chu mihring person ang a ni. Thlarau Thianghlim chu mihring person ang a ni. Person tih lai takah hian Johana bung 60 chang riat chang 13 a ni tih khan third person he, she a hmang, it a hmang lo. Chuvangin Thlarau Thianghlim an sawi reh reh hianin keini chuan kan Zofate khawvelah Thlarau Thianghlim kan ti ve leh a, kan ngaihtuahna lo thleng chu rau riai ruai chiang kuang vak lo hi kan mitthla thin. A dik tiraw? Person ang hian a lo thleng turah kan ngai lo reh reh. Mihring ang hian duh a nei ang tih kan ring ngai lo. I han chhiar ang le, Thlarau Thianghlim chu mihring ang a nihna thenkhat te, hriatna a nei, hriatthiamna a nei, finna a nei, Remruat thiamna te, suangtuah thiamna te, ngaihtuah thiamna te, phurna te, duhna te, thil tih theihna te pe thin. Ka van duh tak em. Thlarau Thianghlim chu person a nia, thli mai mai ang. Aw, keini kan duh tak chuan Thlarau Thianghlim kan inkhawmna, Thlarau Thianghlim mi rawn pawl rawh tih ringawt kha kan duh tawk thin. Mahse chutiang pawl chauh kha Thlarau Thianghlim a thil tum a ni lo. Pathian duhzawng min rawn hrilh dawn a ni. Hallelujah! Nangmah duhna kha a rawn hrilh dawn lo che. Pa duhzawng agent a nih avangin keimahni chhungah kan chungah hian Thlarau Thianghlim chuan Pa duhzawng chu duh turin, Lal Isua duh loh zawng chu duh lo ngam turin, Pathianin a sawi tur min tih chu sawi turin a rawn kal thin a ni. Min rawn zawm mai teu le. Marka bung 13 chang 11. Tin an hruai che a, an man tir hunah che chuan enge ka sawi ang tiin ngaihtuah lawk suh. A hun takah a hril apiang che chu i sawi zawk tur a ni. A sawitu chu nang i ni dawn si lo va. Thlarau Thianghlimin, sawi lo, Thlarau Thianghlimin a hril apiang che chu i sawi zawk tur a ni. Peng, keini ho chu sawi ta che han ti sawi tur a awm lo alawm, a phuah chawp thei lo. Vawiinah hian mi tam tak chuan kan knowledge, kan hriatna, kan thiamna, kan finna mi tam takin an chhuang thin. Kha kha chu unau thu tha pangngai a sawi theih. Mahse Pathian chuan a mite nena sawi tur chuan Thlarau Thianghlim kal thlangin thu a sawi thin. A va pawimawh ve aw. Keini chuan a person a nihna lai tak, mihring a nih, idea min pe thei, remruat thiamna min pe thei, suangtuah thiamna min pe thei tih laiah hian kan hmelhriat pan lutuk. Inkhawm hlimna atan kan duh tawk. Inkhawm ila lam vut vut la chu chu lam kan duh ber kan Zofate khawvelah chu bak pel peih lo. Kan inkhawm a kan hlim em em chu ui thlarau thianghlim a tla a zo der. Kan inkhawm chu kan inkhawm chu kan inkhawmna khawvelah hian kan lam vut vut kan zo chiah. Thlarau thianghlim hi a awm tawh lo reng reng. Min rawn zui dawn pawh ni chuan kan duhna ang Thlarau Thianghlim i hnawk sak mi relna tur biakinah khan lo awm rawh ka kal kan mamawh lo. Inkhawm hlim nan, tawngtai tui nan mi tam zawk chuan chutan chumi atan chauh lo Thlarau Thianghlim hi kan beisei a. Chutiang tur ni lo, Thlarau Thianghlim chu maw Keimahnia min kawm turin, min tanpui turin, finna min pe turin, min fin, fin chhuahna tanpuitu, dilsaktu, thlamuantu, Hallelujah! Chumi tan lo min pek a. My senior part in the Holy Spirit tih Yonggi Chua lehkhabu ka chhiar a, a pui ka ti khawp mai. Thlarau Thianghlim ka hmelhriat dan, person a nih ka hmelhriat dan hetian Lalpan min hrilh a ti. An nu hmang khan a hrilh a ni awm e. Kan inneih rei lo te kan nu chuan min hawnsan a tum a. Ka pu zawn ten ngati nge in nu hi rawn hawn a tum a, in inti thiam lo mi thei. Kan nu nen kan inti thiam lo lai ka hre reng reng lo. Ngaihtuah Lalpa engati nge kan nu hi hetia hawn a tum tia. Aw Lalpan min hrilh a, in nu tan hun i pe tlem em alawm. Thaw atan atangin zir inrin thleng rawngbawl ringawt i at chilh a, Sunday ah inkhawm thawr a, thaw tan a rawng i bawl leh a, Billy Graham a anga Pathian mi hman ni kha a chak ber kha nia. Evan Robert a hi ruh uar em em bawk a, England ram harna hruaitu lu ber Evan Robert lungmeihawl atanga seilian, lungmeihawl lai phah a Bible chhiar bai hat tam lutuk Evan Robert a The First Awakening in the Europe an ti maw, England rama harhna thlentu 1945 a mi kha, kha pa chanchin leh Billy Graham-a hi a uar a ni. Tah chuan le an nu chu a hawng tur kha Lalpan a hrilh ta. Hun i pe tlem lutuk a ti a, chuta tang chuan nui tun atang chuan kar khatah ni khat hun ka pe tawng che. I duhna piangah ka kalpui ang che. An nu khan le ni chuan aw tia zing ah an tho an walk phawt a niang ka ring. Kha chu ka suang tuahna ni ta sela. Shopping mall ah an kal anga, beach ah an kal anga, e tichuanin hmun hrang hrangah chawdawr ah te an kal anga, an nu hlimna tur zawng zawng kha nilengin a tihpui ta. Chuta tang chuan vawi khat mah hawn a sawm leh tawh ngai lo. Hawn turin a inbuatsaih leh tawh ngai lo ti a ni. Chuta tang chuan Thlarau Thianghlim kha Yonggi chuan min hrilh ta ti. Aw Thlarau Thianghlim, min min ngaidam rawh. Ka lo sawm ngai lo che. Ka hnenah hian awm reng i duh a, ka thil tihna engkimah tel ve i duh tih hi ka lo hre lo a ni ti. Thlarau bengin Lalpan min ngaihthlak tir rawh se. Sawm tawh reh rem thlarau thel hi kal dun ang hming te i ti tawh reh reh. Min kal dupui dawn pawh ni se i hnawk sak lutuk lo in rawlh ziah suh. Thlarau Thianghlim hnawk sak tih kan tam ngawt ang. Chuvang nia kan Zofate khawvelah hian Thlarau Thianghlim kan ti re re hian tawngtai tui nan, inkhawm tui nan chiah kan duh, lam tui nan chauh. Pawi tak. Thenkhat chu rawn Thlarau Thianghlim an hmelhriat ah chu thenkhat chu a rawn tlang tin hlau ve thung a, lam lam a ni lo, uluk li a, che miah lo a zai. Thlarau Thianghlim pawh rawn tla sen che chuang lo ang ka ring. Thenkhat lah an over leh lutuk a maw? Kan Pathianin min hruai zel thin te kan awm mai mai thei lo. Thenkhat chu Thlarau Thianghlim pawh kan Pathianin min hruai kut beng deuh an awm chuan an melh thlu nghal ang chu. Kohhran pakhat ah phei chuanin hla bupui lo hi chu hla bupui lo hi chu Pathian fakah hian a inngai lo a, hla hla tunlai harh tharna hlan sa Topa hawi hi Topa lian hi an ti an lam vut vut a, a thenkhat ho lah khan khatiang hla a awm ngai lo ka thinlunga muan naw Pathian thil rel dan hi a ti deuh chauh a, a kha kha a Kristin a thlarau hian a khat hluah hluah ai ai mai a. Kan hming si dan ang lo theuh ni chu thenkhat lah over leh lutuk, thenkhat lah in a muk leh lutuk chutiang vel chu kan ni, kan hmelhriat dawn. Chuvangin person a nihna lai hi hawh Duh a nei a nia. Sawi lawk ang le. Zawlnei Saia. Bungsawm 55. Changria changkua. Ka ngaihtuah te hi in ngaihtuah te a ni lo va. Ka awm dan hi in awm dan a ni lo. Lalpan a ti. Van hi lei aiin a sang a. Ka awm dan hi in awm dan aiin a sang a. Ka ngaihtuah pawh hi in ngaihtuah aiin a sang zawk. Thar tiah tiah. Ka ngaihtuah hi in ngaihtuah aiin a sang zawk. Thlarau Thianghlim hmangin Pathian ngaihtuahna Lalpan min pe thin a ni. Van pawimawh tak em va. Tunah hian i dream te chu sang viau ni maithei. I ngaihtuahna sang viau ni maithei. Lalpa lak atang a nih loh chuan unau te u. Pathian min hmu atang chuan ho tak a la ni tho tho. Pathian ngaihtuahna atang chuanin ho deuh pawh ni mahseng a sang tlat a ni. Ka va duh ve. Chumi min hrilh turin Thlarau Thianghlim person-a kha Lalpan min pe dawn a ni. I chang tawh em? A tanpui duh che i chang tawh em? Tun tumah hian kan chang ngei chu ka ring a le a pathumna ah a dawt leh ah. Aw. A dawt leh chuan Thlarau Thianghlim hnathawh dan chi thum, The work of the Holy Spirit tih kan zir dawn a ni. Hei hi tun tuma ka rawn Thlarau Thianghlim chungchang ka sawi tur te zinga a main lai tak chu a ni ta. I sawi ang le, Thlarau Thianghlim hnathawh dan chi thum te. Pakhatna maw? Thlarau Thianghlim chu kan zingah I chhawi rual ang le. Thlarau Thianghlim chu kan chhungah. Thlarau Thianghlim chu kan chungah. Aw. Hei zirna ni avangin ka sawi rual tir zel chauh nia min lo hrethiam mai ula. Mahni ai upa deuh vek in ni leh nghal a, hei ka pu te ho pawl vek in nia, min va naupang chei ve chu min ti phal lo tura ka ngai a, sermon pawh ni lo bawk a, zirna a ni tlat sia. Ah, hallelujah. Sawi le, Lalpa thlarau awmna hmun apiangah zalenna awm thin. Kha kha ka hmang a nia aw, kha kha ka hmang a nia, a lawm awm e. I sawi le, vawikhat chu i sawi dawn, Thlarau Thianghlim chu kan zingah, Thlarau Thianghlim chu kan zingah, kan chhungah, kan chungah. A English chuan the Holy Spirit is with us, in us, On us. Chhungah in ti si, chungah in ti leh si, nei tawh in ti, dil rawh in ti leh si. A buai thlak hle. Chuvangin helai bawr vel hi kan luh chilh ho tur chu nia zaninah a bul tanna Thlarau Thianghlim kan zingah tih thupui hmangin kan han zir tan dawn a ni. Thlarau Thianghlim kan zingah eng nge tih? Thlarau Thianghlim chuan eng maw tih? Kan zingah eng hna nge thawh? Helai mi hi chhiar ang le. Isaiah bung 63 chang sawm, Nimahsela, nimahsela an hel a, a Thlarau Thianghlim chu an ti lungngai ta a, chuvangin anmahni dotua awm tura ti lam letin a awm a, amah ngei chuan anni chu a bei ta a. Sawm pakhatna, Chumi lai chuan te chuan Mosia hmasang nite chu an hre reng a, heti hian an ti, Tuifinriat atanga Abraham rual vengtute nena hnena anmahni hruai chhotu kha khawiah nge? A Thlarau Thianghlim an zinga dahtu kha khawiah nge? Kan sawi duh lai chu a Thlarau Thianghlim an zingah with them, with us, kan zingah, kan chhungah ni loin kan zingah. Ani chuan Thlarau Thianghlim chu kan zingah engtin nge awm, eng nge tih? Han en leh lawk ang a lemin. Pathianin mihring a siam dan chu thlarau rilru taksa neiin min siam a. Thlarau chu chatuan mi chhunglam mihring a ni. Vawiinah hian rilru leh taksa chu lei vaivuta siam a ni a. He rilru leh taksa chu kan thih rualin vaivut a chang tur a ni a. Thlarau ama anpui, image of God kan tih mai, thlarau chu chatuan mi a ni a, thi ve tawh lo tur, eternity kan tih takah chu a ni a. Mahse Bawhchhiat hnu atang khan Pathian chuan he a thlarau a kha a power, a thil tih theihna Pathianin a lak chhuah sak a. Rom bung thum chang 23 ah mi zawng zawngin thil an ti sual zo vek tawh a, Pathian ropuiin an chang zo ta lo. Sual a luh ve leh Pathian ropuiin an mihring a chhuahsan a, thlarau chu awm mahse Pathian ropuiin a awm tawh lo, Setanan a luh chhuah tawh a ni. Chu Setana luh chhuah tawh mihring, thlarau chu kan nei, rilru pawh kan nei, taksa pawh kan nei. Amaherawhchu he thlarau rilru taksa hi khawvela mihring zawng zawngin kan nei nan, mahse thlarau thianghlim chu kan chhungah a awm lo. Hriatfiah turin Lalpan mal min sawmsak rawh se. Buddhist pa sawn thlarau a nei em? Nei nge nei lo? Muslim pan a nei em? Nei. Hinduism ten an nei em? Keini Christian sakhaw bia pawn kan nei tawh. Amaherawh chu eng nge nei lo? Thlarau thianghlim an nei lo. Khawvela mihring lo piang zawng zawng chuan thlarau kan nei, rilru kan nei, taksa kan nei. Chuvangin piang tawh reh reh chuan thlarau chu kan nei nan a thianghlim, Holy Spirit tih chu kan chhungah a awm lo, kan zingah chauh a awm a ni. Pawimawh tak a ni. Mi tam tak hian thlarau i nei em ka ti a, rawh kan nei awm pawh chu ka va hre lo. Tam tak chuan tunah hian mi tam tak chuan thlarau thianghlim an nei nge nei lo, thlarau an nei nge nei lo tih pawh hre lo an tam a ni. I sawi ang le, Genesis Vawikhat chuan aw helai te hi Bible nen confirm lawk ang. Bung ni chang sarih. Tin Lalpa Pathian chuan leia vaivutin mihring a siam a. Kha vaivutin mihring a hnarah chuan nunna thaw spirit of life USA te ni ve se kan ti ve khang lang a ni kha. I sawi leh thlarau nunna a thaw lut a. Tichuan mihring chu mi nung a lo ni ta. Online tang lo en ten awm ve vang khan tlemin Bible chang khawiah nge thlarau kan neih tih te kha an lo en mai thei a chuvangin kan confirm deuh a nih kha. A ni e. I sawi leng le, Thuhriltu, bung 12 chang sarih. Vaivut chu a awm angin leiah kir leh anga. Thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh ang. Chu a awm chiang tiraw? Vaivut chu vaivutah Thlarau chu a petu Pathian hnenah. Hallelujah! Chuvangin khawvela mihring lo piang zawng zawngin Thlarau kan nei a ni. Bible-in min zirtir a ni. Sawi tur tam tak a la awm ang. Amaherawh chu thlarau nei mai la, kan pian thar hma, vawinia hian thlarau Buddhist pawn a nei, Hindu pawn a nei, Christian pawn kan nei, amaherawh chu thlarau thianghlim chu kan la nei lo. Thlarau chu kan nei. A ni enge tih? Thlarau thianghlim chuanin khawvel hi a awp bet tlat alawm. Bible changah hian chhiat eng le helai te kha. Genesis bung khat chang khat atanga chang thum a tirin Pathianin. A tirin Pathianin lei leh van a siam a, tin lei hi a chhia a, a ruak ngawt a ni a, tui thuk tak chungah chu a thi mup a. Pathian thlarau chuan tui chung te chu a awp reng a, tin Pathianin eng lo awm rawh se a ti a, tichuan eng a lo awm ta. Helaia kan hriat tur chu helaia Pathian thlarau a tih kha Thuthlung hluia Pathian thlarau a tih kha Thlarau Thianghlim sawina a ni. A tirin Pathianin lei leh van a siam, lei leh van siamtu chu Pathian. Eng lo awm rawh se tih enga hi Isua sawina a ni. Hallelujah. Khawvel eng in ni Tlangchhipa khawm chu thu ruk thei a ni lo. Min khawn var halin hrei hnuaiah an dah ngai mi, a dahna turah chuan an dah zawk thin a ni. Chutichuan inchhunga mi zawng zawng chu a en thuak chhuak thin a. Eng a sawi khan khalaiah zawn a ziak a, Mathai a ziak a. Chuvangin eng a tih hi Lal Isua sawina, Helaia Pathian hi lei leh van siamtu, helaia thlarau, Pathian thlarau a tih hi Thlarau Thianghlim, chuvangin Genesis bung khat chang khat chang nih chang thumah Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim a awm a ni. Hallelujah! Hallelujah! Unau, helaia hian lawm Genesis hi a aw chhandamna thuruk tih an lo sawi thin chu. Eng chu maw tih? Pathian thlarau chuan tui chung chu a awp reng a. Awp, awp re re chuan arpuiin artui a awp chuan enge a keu thin? Enge keu chhuah? Bawngin naute awp chuan enge keu chhuah kha? Bawng note. Naute awp. Naute awp a pai chuan ni tawh mai chu. Awle in a tui awp chuan enge lo keu kha? Awle. Awle. Ani chuan Pathian thlarau thianghlim chuan khawvel hi a awp a enge lo keu chhuak ang? Pathian fa te awp keu ang. Hallelujah. Thlarau thianghlim pai fa te awp keu dawn. Chuvang lo Michina lemah khan han en ula, helai lem hi engvangin hetia kan tih kher kher, hei khawvel a ni ta, hei Thlarau Thianghlim a nia, hei Isua a nia. Ani chuan enge an tih? Hei hi khawvel pumpui hi Thlarau Thianghlim hian a awp bet tlat a, enge tih dawn? Pathian fa, lei leh van siamtu Pathian Fapa fanu Isua neitu tur a hring chhuak dawn. Hei. Chuvangin Korin pakhatna bung 12 chang thumah hetian a sawi ni. Min rawn zawm lawk lo le. Chuvangin i chhiar ang le. Chuvangin tuman Pathian thlarauva thu sawiin Isua chu anchhe dawng a ni an ti ngai lo. Tin, tuman Thlarau Thianghlima chauh lo chuan Isua chu Lalpa a ni an ti thei ngai lo. Ka van duh em? Thlarau Thianghlim tel loin Isua hi Lal leh Chhandamtu a ni tih tuman an pawm thei lo. Pianthar hmain piantharna kan channa turin Thlarau Thianghlimin hma a hruai a ni zawk. Hallelujah. Van pawimawh ve. Vawikhat ka sawi leh ang. Unaute u, engatinge camping kal ve si, crusade kal ve si, vawi tam tak crusade kan neihpui, vawi tam tak camping kan neihpui a, ngai a awh reng. Thlarau Thianghlim tel loin piantharna ze dik a awm ngai lo. A hre bel mai mai. Thlarau Thianghlim chuan vawiina khawvela mi zawng zawng Pathian fa na la ni lo hi piantharna zadik Pathian fa an nih theihna tura Pa hnen min hruai thlengtu a ni. Hallelujah. Ani chuanin chatuan nun kan neih theih nan tunge pawimawh ber? Lal Isua maw? Isua tel loin chatuan nun a nei thei em? Thei lo. Isuan hetian a ti alawm. John-a bung sawmpali chang rawh. Isuan kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng thei lo a ti. Hallelujah. Loteu i han zir ho lawk dawn teh ngai te hi. Le thiam a a thiam a thiam lo ka rawh le. Kan han zir ho lawk ang chu nang hetah hian lo ding rawh. Nang Pathian maw? Nang pa maw? Upa deuh ber hruai lo ka rawh le nang hruai pawh hian ni hi mi ril a nia ni hi mi thuk a ni. Hetah hian nang a pawi lo. Kan han zir ho lawk dawn ni chu a fiah theih nan. Chuanin vura vura hi kan ko nge ani hi. Hei kan ko zawk e. Tun tum hi a dah chang lo ka rawh le hming a hming sa. Luat lo e a. Pa fapa Chuanin nang khawvel mi la piang thar lo tilai deuh vau dah. Zaina chu ka mi dinhmunah kan dah phawt mai che senior deuh ber bawk a. Hruaia hi pian thar a duh ta. Khawvel mi la piang thar lo a dah phawt ang. Ani chuanin Thiama hi pa, Hminga hi fapa tun tumah Tun tumah ani hi piangthar a, chuvangin a dinhmun kan dah sang a ni. Fapa nihna kan chantir ang a, chuanin kei a sawitu ka nia Thlarau Thianghlim a chanvo tha deuh berah dah phawt ila. Ani chuan Hruaia hi pianthar theih nan, Pa hnena thlen theih nan tunge hruai thleng theitu? Hruaia hi Pa hnen thleng turin tunge pawimawh ber? Isua ni lo mi? Isua tel loin a piang Pa hnen thlen thei ni lo. Isuan kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng dawn lo a ti. Hruaia hi a pian thar theih nan Isua hi Pa hnen a thlen theih nan Isua pawimawh ber. Pa hnen thlen theihna tur chu Isua chauh a ni. Kal rawh le, Isua va pawm rawh, Pa hnen ka kal duh ti rawh. Hei lo pawm rawh ka ti a mi? Enge i lo pawm a khai? Amah ka pawm tir che lo, am pawm hrih rawh. Lo la pawm ve suh. Hring deuhin pa hnen ka thleng duh te ti la. I va tap lo ve. Aw America ram ah pai lo ti khan pawm mai mai rawh. Kan hrethiam tho lo keini chu. Tuman kan ring hlel lo ang che. A i pawm thei chu chuan pawm phawt teh. Zanin te chu i pawm thei tur a ngai la. La pawm thei maw? Pawm thei chan chan kan nghak reng ang che. Peih tawh lo hun ai thlah mai dawn a nia. Kan awm a inheng lung mai. Aw, kha mai sin. A pawm rei peih em? A pawm rei peih em? Mihringin Isua pawm min zirtir chu maw peih loh hun a awm. Pawm rawh in tih chi ni lo. Pawm leh rawh. Thla thum daih pawm rawh. Lo ba. Thla thum daih in chuvai a pawm char char thla thum teh daih tak ang maw. Chuvang lawm crusade camping kan nei hian thla thum daih thla thum daih Isua pawm in zirtir. Kum khan daih Isua pawm in zirtir. Rei a thei lo. Har ro u, nang a thlan lam a ni lo, nang a va pawm reng hi kha mi chin pawh kha pawm rei paih kha tha le, hei vang a ni hi ngai i awh reng a, kha mai kha chin pawm rei paih lo alawm. In hrethiam tawh em? Kan pawm rei paih der lo hi Dinmawi a fiah tawh em? Aw, pawm leh rawh. Tun pawh hi rei ti tawh viau ang chu nangman. Dan te chuan hung bet lo deuh sela chuan e khai mawi a ti ta e khai e mu thang a engzat nge rei kum engzat nge daih i pawm rei thei ber Isua. Rina i va daih rei em? Selesih camping ah i daih rei ber engzat nge ka ti a, Pu Nun, kan bei tang tang a, thla sarih chiah ka daih ang. Vawiinah hian mi tam tak hian Lal Isua pawm rawh, Lal Isua thlang rawh, Lal Isua na nghak che, unau, a dik lo ka ti lo. Isua chu maw vawiinah keini pawm reng a theih loh. Amah hian min pawm sela nghet zawk. Hallelujah! Chumi tur chuan tu nge pawimawh? Lal Isua hnen thleng turin Thlarau Thianghlim hi a kal kan thei lo hrim hrim. Keini chu Thlarau Thianghlim kal kan a pian thar tum la. Hei vang ni hi ti awm reng ni. Tiro le kan heti vang alawm. Hei kan heti reng ni. Chuvangin mi tam tak pianthar tum re re hi unau tu Thlarau Thianghlim hi a kal kan thei lo re re. Thlarau Thianghlim tuman Isua chu Thlarau Thianghlim ah cho lo chuan Isua chu Lal a ni an ti thei ngai lo. Thlarau Thianghlim in Isua hnen a hruai tur a nia. Le ti leh rawh le Thlarau Thianghlim hmasa tur. Aw, hei tah Thlarau Thianghlim in. Chuvangin Thlarau Thianghlim chuan khawngaihna hmahruai an ti ta maw? Chu hei khawngaihna hmahruai. Mahse Thlarau Thianghlim kan a ti piang thar a ni lo. Prevenient grace kan Pu John Wesley-a theology nih hi. A chu chu enga tinge sawi bo in tum a? Tunge tum ti re re? Prevenient grace khawngaihna hmahruai. Chuvangin Hruaia hi piangthar turin Thlarau Thianghlim chuan Isua hnenah a hruai ang. Le Isu lo pawm tawh rawh le. Pawm tawh suh nang. Isua chuan pawm nghet tawh dawn asin. A thlah tawh dawn lo re re. Isua pawm chu chatuan daih. Ka pawm leh lo tiang a awm ve lo. Keini rilru ang hi Isua rilru put tir su. Nang a in tawngtai tam vel hi pawm leh rawh. Tawngtai lo leh pawm leh lo tiang kha Isua rilru a ni lo. Chuvangin thenkhat Isua pawm in zirtir a, kai, kai leh lo, kai tih kha. A chhan chu engvang nge tih chuan keimahnia Isua pawm in zirtir. Isuan a pawm tawh chuan a thlah tawh lo a ni chauh. Hallelujah. Isua hian maw chatuan daih thlengin a pawm reng tawh dawn. A pawm mai ni lo, khawi nge a hruai kha? Pa hnenah thlarau a thuk ru. Lo welcome ve la. Ah, kut beng ang le. Hallelujah. Hallelujah. Hrefiah turin Lalpan mal min sawm sak rawh se. Unaute u, Khawngaihna hmahruai hi Thlarau Thianghlim a tel lo chuanin vawiina kan nu leh kan pa te, kan u leh kan nau te, pa valai, nu valai, thalai rual tam tak hi a nge ti nge ngaiin awh reng kan tih chuan Thlarau Thianghlim tel lo a pianthar tum vang a nia. Chuvangin tawngtai mite hi kan van hlu em a. Kan Pu John Wesley-a'n A man pe loin piantharna ze dik tak hi a thleng ngawt lo a ti. Vawiina a tih tel lo khawngaihna i chan theihna kha i hriat hma daih a mittui tla chunga thisen nena martar nen mittui tla nena chi lo tutute avangin khawngaihna i chang a ni a ti. Aw ka nu te ho hi in van pawimawh tak em. Nu mai deuh te in van pawimawh in vawikhat thing thli ringawt a va han pawimawh a upa apiang hian pawimawhin ka hria. Pawimawh viau e ti lo in an tawngtai lo a, tawngtai lam a ni lo. Ka ka paruanga pawh a lu ti tuak ringawt a. Tawngtai pawh la tawngtai kim vek hman dawn a mi te ti la. Nge lo inhmang nasa tawh lutuk zawk nge pawh hriat loh. Aw a ni hram teh se a. A ni maw a pui hle. Billy Graham-a rawngbâwl a inti hlawhtling ve lutuk a. England rama rawngbâwl khan mi sing telin an ngaithla hlawhtling an ti ve hle ni ang. Amen. Lal a lawm ve lutuk a, rilru chapona lut a. Chutah le Pathianin campaign Billy Graham hi zak lo mi? Tuna i rawngbâwl kha i hlawhtlin emaw inti a mi? Nanga thusawi thiam a ni lo nia ti. A nih Lalpa eng nge tia va haw nal nal a, North Carolina in in bulah Peter in in bulah khan nangmah tana tawngtai thin a awm tia. A va haw nal nal a, va zawng chu le a ni an in bula Peter pakhat khup ngawt tlawng in Billy Graham atan lo tawngtai thin a va hmu. Nang hi maw kei ai lawmman dawng tamtu tur chu a ti ni. Hallelujah. Chutiang chuan lo min maw a hlut zian hriat tawh chuan unaute u vawiinah hian kan hlut zia kan tawngtai tawngkam khat hlut zia te Engatinge he pa hi he nu hi tianga a pianthar lawk thei lo? Aw, Thlarau Thianghlimin thu la sawi lo alawm. Chumi tur chuan kan mawhphurhna, Kohhran te hian mawhphurhna kan van ngah tak em? I beidawng lo ang u. Keipawh kan han camping a, ni sawm kan camping thin. Ni sawm kan camping a, ni sarih Pathian thu kan zir. Thlarau indona bul atang kan zir a, tisa dan leh thlarau dan kan zir a, thlarau thianghlim tlem ka hrilh a, chuanin chumi zawh ni thum chhung fasting kan nei, ni thum ti la ni hnih leh a chanve chhung fasting kan nei a, tawngtai dan thlengin kan zir a, kan haw tahan pa pakhat a hming chu sawi lo ta ila, in a thlen hmain a petek leh nghal, a petek kan ti dawn nge zu in leh nghal a ni chu, ka han hria hi chu ka shock tawp. Kan beih ve nasa teh reng. Lalpa ka ṭan ve teh reng. Zingah pawh ka mu hman mang lo nia. Ni lengin dar sarih ṭang ka au char char a, zan dar kua ka zo a. Zing dar li leh chanve ka tho tawh. Ka mihring lam ti na ve na chuan a bei ve nasa lo. Thlarau bo man tur hian Lalpa an ti ṭap hluam. Ka ṭan ve teh reng. A haw an an in leh ti chu a ka duk a dul vek. Ka emotion zawng zawng ka phurna zawng zawng a reh. Mahse Lalpan min bet a, Thlarau Thianghlim chanchin min han hrilh chiang ta. Thlarau Thianghlim chanchin ka hriat aṭang chiah chuan aw he nu he pa piangthar tur hian Thlarau Thianghlim khawngaihna hmahruai hi a lo pawimawh tih ka hriat aṭang chuan ka phur thar leh ta. Aw Thlarau Thianghlim ka hre chiang tawh che. Chuvangin mi pakhat chu camping peih lo deuhin a unau ten kem ah an vawn lut a, chak lo em em. Pakhat chu kem chak em ve thung a. Mahse nia chuan kem chak lo zawk a piang thar ta tlat mai ni chu mawle. Mang hi ang asin chuta fiah ta em em chu eng nge kan tih chuan he pa ti piang thar tur khan amah ti piang thar tur theitu tur Isua hnen hruai thleng theitu tur Thlarau Thianghlim khan a la tanpui lo tihna a ni. Chutah tak chuanin ruat lawk ho khan an rawn va lut ta, Pathian hian ruat lawk a nei ni an ti ta a nih chu. Ruat lawk an ti ta. Kha chhinchhiah rawh aw. A pian thar hun tura ruat lawk. Chu chu Calvinism hian ruat lawk an uar ta a. Tu hnen atanga lak nge kan tih chuan Augustine hnen atang khan. Augustine-a khan nun pianthar a duh lutuk a, a piangthar thei si lo, lehkha thiam mifing ni si khan a piangthar, a nu Monica-i tawngtaina kha chu hre reng. Mahse a pianthar khan Pathian thu rawn luh chila, aw ka pianthar chak teh reng ni, ka pianthar lawk lohna chhan chu ruat lawk a lo awm alawm le, a ti ta daih nih chu. Khawngaihna a uar rualin ruat lawkah a lut daih. Pawi lutuk kha ka keini chuan tunah in ruat lawk kan ti lo. Ruat lawk awm dawn ta se unau tu kan pianthar ni kum thla hre tawn tak ni sela a va han nuam dawn ve. A khawnge aw chen ang aw rap chim law lawi le mai ang. Ka melh chuang lo cheu nia tumah. Melh viau khan min lo ngai lo. Mizoram ho pawh in han chen dawn dek dek a, in han rui a, in han chen dawn dek dek a, kham pangah in kal thla in rui reh nghal vek lawm ka ti. Chenna tur pawh awm lo ka ti. Ka zit tak nghek kha. Chuti chung chuan a la induh tawk viau leh nghal. Ka sawi chel ni miah lo, ka camper ho ka sawi dan a nia. Tahan ah phei chuan in hriat angin han chen dawn te. Tunlai tak phei chu chen vak chi pawh ni lo. Bike an rawn chuak a tik ping a ti a thi ni khan an zo. Ar te thi tal a ni chen lam a ni lo mi te rawn kal deuh la thang chu. Rawn chen khai a awl lo tunlai chu maw hlauhawm lutuk chen vak a ni lo. Le ka sawi tum zawng chu unau te vawiinah hian khawngaihna hmahruai khawngaihna kan tih takah hi Pathian duhsak bik a nei ni lo. Universal Grace kan ti mi zawng zawng tan a ni. Khawvela mi hi Pathian duhsak bik a nei lo. Petera phei chuan hetian a sawi a ni. I rawn sawi ang u le. Tirhkohte thil tih bung chang 34. Tin, Petera chuan an hnenah, Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria. Deuteronomy, Bung sawmchang 17, Lalpa in Pathian chu Pathiante Pathian, Hotute Hotu, Pathian ropui tak, chak tak, ṭihbai awm tak, tumah duhsak bik nei lo, thamna pawh la ngai lo Pathian a ni. Ka duhsak bik bik awm dawn ta sela kan buai zo vek. Kumina Aizawla lehkhabu chhuak thar Apologist, Kristian te rinna humhalhna tih lehkhabu an chhuah a. Ka study vat vat a, eng nge an sawi? Rinna eng eng nge an sawi? Chutah chuanin an rawn ziak leh tho tho chu ruat lawk khan la rawn ziak tho tho. Lehkhabu tha ania chu chu Apologist an tia. Hei apologist zinga mi lar ber chu Zakaria kan tih kha ania, The Reverend Zakaria kha ania. Pawimawh lutuk. Chuvangin keini ho hianin tuna kan uar ber chu khawngaihna hmahruai Thlarau Thianghlim tanpuina tel loin tumah an piangthar thei lo. Ani chuan Thlarau Thianghlim chu engtin nge kan chan ang, engtin nge kan dawn ang tih chuan unautu eng pawh ni sela Thlarau Thianghlim chang tur chuanin Kan pipu te, kan nu leh kan pa te pawh an pawimawh a, keimahni pawh kan pawimawh tho eng pawh ni sela, Pathian hnena nun beidawng leh chau tak leh Aw Lalpa nangmah lo chu tia kan nun inlaihbuakna hmun apiangah Thlarau Thianghlim min tanpui duh bik. Pathian hming fang rawh se. Nun beidawng tak tak kal ngaihna hre lo hi mahse la chak lutuk chu Thlarau Thianghlim tanpui thei lo. Pakhat chauh kan sawi ve teng Lalpa ropui nan ni sela. Nu leh pa te pawimawh rualin mahni keimah ah a thlen dan. Hei ka pianthar dan hi tian a ni. Crusade ka kal chuang lo, camping pawh ka kal hran lo tun hmain. Ka nun khawih nawnna kan ti tawh meng chu khawih nawnna ti lah sual awm lo mai. Ka nun min thlak vekna. Apostle Lalchungnunga lehkhabu Timothea pakhatna bungli chang 12, I naupanna tuman ngai nep suh se, thusawi kawngah te, chetze kawngah te, rinna kawngah te, hmangaihna kawngah te, thianghlimna kawngah te, ringtute tihhmuhtu ni zawk rawh tih lehkhabu kha ka chhiar. Hetia ka chhiar ka thu kha ka nun chu inthlak a ni mai. A va mak i i hi chu. Chumi ni atang chiah chuanin khaini heh ve lutuk ai khaini te chu ui tui ka tih dan chu maw pawl nga ka ni atanga kum 30 ka nih thleng hmuam a nia maw hei ka pu te u te min hre chiang ve lo. Khaini pawh kan ti thei, kuhva pawh kan ei thei. Tichuan chuti chung chuan Sunday School zirtirtu kan thawk a, hei an hnung kan zui a, ei Masinia kan ti thei tho. Ani chu tel lo, tel ka sawi ka sawi ka sawi lut duh chiah lo. A tih dan min zirtir thiam ve a. Matlanan ka zirtir che ni miah lo a nia a ti deuh a. Inkhawmpui kan kal a, inkhawmpui tawp chuan min lo khilai a. Buai thla a ni. Matlana pinkhung pa i va sawi zel enge tia a lo hmu mai thei nia. Sawi lo pawh a theih lo. Kan ti ve thiam tho alawm. Khatiang kha kan nia. Sermon rei deuh phei chuan ni phei chu a hnung lamah mi thawn in sermon rei deuh leh a hnung lam tang sana an khai thin. A rei tawh le deuh bang rawh ti. Helai chuan a ti lo tura ka ngai. Ball chu pet lut duh bik lo. An hnung kan an hnung kan zui a maw ka ti kim ve vek alawm mahse tuman min min hre chuang lo Sunday school ah secretary thalai hruaitu pawh kan ni pha ve e khai kan hla zir te phei chu a kan pui alawm ka thinlung a muanna tih kha kan zir na an ka pu chhuak deuh hian min zirtir tu ania kan han zir a a base kha zirtir tu ram se kan kohhran upa pai lo ka rawh keimah ka zirtir chu i thiam i ti a A ol lutuk best te chu risk best risk best a khai a risk best an kal e loi teu kan soi tum zawk chu nun tak nei lo pawh hian a lo ti ve reng thei chuta tak chuanin thlarau thianghlim in ka nun min khawih ta ka nun a beidawng alawm kha tah khan Beidawng tak ka ni. Pu Zawnte compound ah in pawh ni lo mi chhek in tiat velah kan kan awm a. Fa pathum nen kan kan in te chu thingphaw ania, thingphel pawh a ni lo, thingphaw. Chutah chuan kan khawsat a, Dubai kal kan tum a, kal thei si lo. Malaysia kal kal ang a tia ka unaupa in, Lo rawh, Pathian ka nghak mek ka tia. Kan tawngtai nih hi ka tia. Kan tawngtai lai mek a tun lai tak hi. Sumdawn chu ka duh ve a, sum lu ka nei lo. Malaysia kal, Dubai kal pawh ka duh, mahse ka duh ber chu Bible chhiar a tawngtai a, hna neih ka duh ka ti. Lalpa ka dawr mek ka ti. Chutih lai Mamawia ka ni Mark papa lo kal a, Mamawia'n Punun tia e tia Malaysia kal ang tia tunlai hi ka tawngtai lai tak a nia. Lo rawh Lalpa aw ka nghak a ni. Tuna ka lo kal hi Lalpa aw ni mai thei sin. A paih tak tak alo mak ve deuh khalai vel te kha Lalpa aw ni mai thei sin ka la hre vek a bengah a che chu Lalpa dawr lai vel kha nia maw Lalpa aw ang ve khawp le tianga beidawn lai ania mahse Pathian chuan chu lehkhabu hmangin ka nun kha min thlak ta ka ka lawm em em chu ka pianthar rual chiahin zuk leh hmuam zawng zawng Lalpan min peihsak chakna hi awm lo hrim hrim Chakna awm lo te a hlim chhawn a, tun hnuah te chuan chak ve e, chaw han ei zawh, breakfast han ei zawh vek ui, in khai ni a nuam te chuan a la tui dan hi maw ka la feel thei lo a. Mahse Lalpan min hnehsak, Pathian hming fam rawh se, tun thleng hian meizial chu sawi loh, khaini pawh sawi loh, kuhva pawh, kuhva te chu kuhva dawr pawh siam ve ula min ti min, hei kuhva dawr siam leh rawh u min ti a. Kan ti dawn thin a, kuhva dawr tak ngial pawh a ei mah Lalpan a phal lo chuan a zawrh pawh hi Lalpan a phal lo. Hallelujah. Chu chu Lalpa min biak dan a ni. A ei mah Lalpan a phal lo chuan a zawrh pawh a phal lo. A dang kha chu lo ngaihtuah chhunzawm ve mai rawh. Ta tang chuanin chu zawng zawng chu engtin maw lo thlen? Ka nu leh ka pa ten an tawngtai a. Ka lawm em em chu tun hnua ka sawi nin theih loh chu kha mi nun danglam tur khan ka ni te, ka pa te, chhung leh khat kohhran pui ten nasa takin rinna unau ten min lo tawngtai pui thin. Amah ka nu leh ka pa te ka pa phei chuanin Carmel tlangah chawhngei tawngtai el tawh ania ding char thei lo, kawng char thei tawh loin Carmel tawngtai tlangah ni 13 han riak. Amahin a rawn chhuk thei tawh lo. Bo chungah ni thum vel a riak a, buh haw pah i a chumi zawh hnuah lo haw. A thi kum sanghnih, sanghnih leh pali ah a boral a, a hna kum a boral a, June thla velah a boral a, a hna kum April ah Lalpan ka nun min thlak. Mahse chu ka sawi tum zo chu ruat lawk tih hi a awm lo. Thlarau Thianghlimin min hruai a ni zawk. Hallelujah. Unau ruat lawk a nih dawn chuanin vawiinah kan pian thar ni vek tur hi Lalpa hi dil chhuah chhuah mai ila tiraw. Tiraw hruai. Thang ngawt ang chu thi dawn tia pian thar. Ui ka ngaihtuah dan e keini Zofa deuh hian thi dawn te hian piang thar thut ila. Thi rualin vanah lawn daih ila aw nuam dawn e. Ui mingah kan ti leh mai dawn mi. Min phur anga maw? Las Vegas ah ka kal anga maw? Las Vegas ah kal ila ayo va chen vel ila. Kan naupain pahnun min tia enge tia hun awl rawn siam rawh min tia enge kan tia tia Las Vegas ah kan kal ang a ti enga nge tia sawi re re suh tun hnenah mah ti enga ti nge tia Las Vegas kal chin re re hi maw ngaihtuahna dang vek Le zaina thlarau thianghlim kan zing a awm i seng le Johana bung 16 chang riat chhiar ang ani chu a lo thlen chuan sual thu ah te fel thu ah te rorel thu ah te khawp kan thiam hriat tir ang hallelujah kan sualna Kan fel lohna te, hria intihna te, tling intihna te Lal Isua hmaah chuan tihmualphawn a awm thin. Hallelujah! Hallelujah! Apostle Lal Chungnunga'n Lal Isua ka study laiin Lal Isua ka bula rawn thu hi chu engtin nge ka inhmuh tih chuan Isua hi hmangah Khat tawp mai a, ka bawlhhlawh zia hi Isua bulah chuan a fiah lutuk a ti. Vawiinah hian maw Is Thlarau Thianghlim chuan tu maw Isua a rawn tir a, Isua eng min hmuh tir a. Isua atang chuan kan bawlhhlawhna rawn tilang thin a ni zawk. Chuvangin Thlarau Thianghlim purpose, Thlarau Thianghlim focus, Thlarau Thianghlim thil tum chu keimahnia sual kan inhmuh thei lo, keimahnia tling intihna, keimahnia fel intih lai, keimahnia tha lo kan intihna zawng zawng hi Lal Isua engah tih mualphoin a lo awm thin a ni zawk. A kan hlah khan a eng zawk Ni nela a in ka thin lungthim zia ka thin lungthim thim zia a engah tar langin a thiam lo zia a lantir thin. Avan ka van duh Oh a hma ngai oh lo te ti lo lo teng u ha a thli fim ang in min che dam thina lung ngai chhum dum pawh hian a chim pil phak lo A thiang zawng zawng a kiang ṭhin. Ka chanchin zia zong ka chanchin chia zong a thi puia ama chanchin min bel vang hian ama chanchin min bel vang hian ma thei lovin Lalpan a hnenah min hruai ang ma thei lovin Lalpan A hnenah min hruai ang. Anin ka chaw len tawh ang. Aw, aw, a hmangaihna phone vel te chuan thlifim angin min chhem dam thin a, ngin min chhem dam thin a, lungngaihchhum dum pawh hian Lung ngaihchhung dum pawh hian a chi pil phak ka hlauh zawng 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 a kiang a tawp nan a ni ni ai pawhin a eng zawk a eng eng zawk ni ai ka pum hian mi en chhuak thin a ka pum Hian mi eng chhuak ṭhin a, ka thinlung thim thim zia a engah tarlang in lung thim thim zia a engah tarlang in a thiam loh zia a lantir ṭhin. Aw a hmangaihna phone vel te chuan a hmangaihna phone vel te chuan thlifim angin min chhem dam thin a, in min chhem dam thin a. Lungngaihchhum dum pawh hian, lungngaihchhum dum pawh hian a chim pil phah. Ka hlau zawng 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 a kiang thin. Hallelujah. Thlarau Thianghlim kan zinga awm chuan mitin te kan pian thar theihna turin khawngaihna in Isua hnenah min hruai thin a ni. Pathian hming fakin awm nawn leh rawh se. Duhsak bik nei lo, thamna pawh la ngai lo Pathian kan zavaiin min khawih sela, Hawh u, i beidawng lo ang u. Tunah tak hianin tawngtai beidawn tawh i nei em? Then chu kan beidawng tawh pawh a ni maithei, mahse beidawng suh. Pathian chuanin Thlarau Thianghlim tanpui turin kan zingah khawvelah hian a awm khat tlat a, chu chuanin min tanpui dawn a ni. Chuvangin haw u, i bei zel ang u hmiang. I tang sauh sauh ang u hmiang. Thlarau sal tang chhan chhuah tur an tam em mai. Thlarau sal tang chhan chhuah tur an tam em mai. Lalpan kan zavai mal min sawm sak rawh se. Naktuk zanah Thlarau Thianghlim kan chhungah tih kan zir dawn nia. Khawngaih takin lo kal chhunzawm hram ula, midang pawh a la hre lo te pawh sawm zel ila. Hei mi subject tal hi chu han zir chhuak hlawm ve re re ila thang chu. Ka la nei nual bawk si. Ka la a dawt a dawt a zir loh chuanin vawi leh khata phur lai lai tih chiam.